Pu Van Hnuaithanga Sihchhiang khua kan kawm leh thei ta e. Tun tum chu Mara Pasaltha Pu Valtawa te leh a thiante nena Bualnel rama siam chan chungchang te, thil mak an tawn dan chungchang te kan ngaithla thei dawn a ni. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Van! Hey! Hei hun tha min an pe thin a, tun tum chu a danglam deuh hlek. Mara ho leh Matu te an pasal tha chanchin te pawh kha ngaihthlak te pawh chak awm alawm. E, pasal tha chanchin sawi hi lung hi a leng duh a. A nihna takah chuanin Si Vansanga'n Buannel Ramdai tih hla an sak te hi tunhma te kha chu kan ngaithla diam mai mai a, mahse tunah chuanin a tak ram kan han thleng ta a, mithlaiin kan hmu a, a chang te chuanin ni e tlak ve pawh ni la kan kal thei tawh lo tih kan hre reng bawk a, a nihna takah chuan pasal tha te han ram tatna hmun leh chetna hmun tin Mizo te hian pasal tha kan han tih hi A englai nge a lo a to bul tak te pawh hi kan hriat thain kan hria a. A nihna takah chuanin sakap thei hi pasal tha emaw te kan ti mai ta ni te pawh hian a lang a. Mahse, a lo chhuahna bul ni awm tak chu pasal atana tha e ti ni awm tak a nia tiraw? Pasal tha han ti ringawt mai chu pasal atana tha, pasal atan duhawm tih a ni a. Sakap thei ringawt te phei chu a nihna takah te chuan pa pakhat hi sa kap thei khawp mai a, a kap a kap mai a, tlang kha a rawn tlir thin a tikhanin vawikhat chu an ramvak an lo hawng a, tlang an rawn tlir a. Silai an ri dup mai chu an nu kha a ang ta alawm. E khai chu pa berin kawn kaw e a rawn tih leh tak chu a ti a ni. A nihna takah te chuan thingtlang pasal tha hi a tun hma ang te ang kha chuanin an in hi pawh hi A sawp rawp duh khawp asin. A ni ve viau mai. A vang chu hna kha an thulh nasa a. Chuti rualin sakah te ka tun hma te chuan hralh a awm lo va. Inhleh tlang zam te an tia tikhan keini te pawh kan va tawng nasa tawh alawm. Chhim lama kan va awm lai te chuan sa kan kah len deuh leh kan sem tam deuh a ni mai a. Kan kah tet leh A, kan sawi anga chhim lamah Burma ramah Rakan-a kan va awm lai chuan sakhi kan han kap a, kan han pu hawng mai a sakhi te chu. Tah khanin kalkawngah mi tuin emaw min lo hmu a, e, sakhi lo hawn alaw an ti e, aw te ka lo chhawk ang che an tih chuan a bawp an man nghal. Aw. Chutih rual chuan mahniin in han thlen pui la, thenawm pain e sakhi lo hawn alaw tia chem te hi rawn phawi nghal mai a tikhan an chan a tikhan hei i sa tur kan dah ve ania aw an tia, a kaptu zawk chu chu le kan awl a kan chan lo a ni mai a maw? Chuti khawp chuanin sa kha a tam a. Kan kap nasa bawk a, a lehlamah chuan tha kan thul a, ramvah kha a nuam em em mai a, a dik chiah chuan ramvah ah hian sakah len leh kah tet ah khanin Patuthang an a tia lawm, a kan tum tak kan va kah ah hianin kan lawm a ni, a lian leh a te lam a ni lo a tia maw? Aw, ram ar Kap tura a va chhuak a, ram ar a va kah chuan a lawm em em a ni. Sanghal kap tura a va chhuak a, sanghal kap nena in ang reng lawmna chu a tia maw? A dik ve chiah mai. Ni awm tak a ni. Nie, Mara pasal tha hi anmahni Mara pawh hian an hre lo hial mai awm mang e aw ka tia maw? An lo ngaihthlak ve huna an hriat tan pawh thain ka hria. Vat lo a, a nia maw? Vatloa hi Lakher kan ti mai a, Mara pasal tha a ni a. Ani hi a pasal tha nihna danah hian ni e a huaisen kan ti dawn nge ni a chak bawk a maw? E, thiante ho nen ram an chhuak a, an ram vahnaah khan zo tawk theuh ang khanin Saisa kha an rep a, an hawn a ni. Kalkawngah khan sazuk a lo awm a, zukpui an kap leh ta mai si a. A uih awm si a, a a kawchhung ka han hai ula, a lu te ka han tan ula angin ka phurah rawn hlang rawh u a ti a. Tichuanin a phurah khanin sazukpui kha a lu leh a kawchhung khan hai a, an dah a, a la kalpui nal nal tho an ti alawm. E khai. A chak bawk a ni maw? Tin, a chak bawk mai piah lamah khan saw Kimon tlang kan ti mai a, e tlang bial nalh deuh mai kan ti dawn nge ni? Chhim leh hmar hawi zawngin a dung kilometer hnih vel a niang a, a vang saw kilometer khat vel emaw ni maithei ka sawi sual deuh a nih pawhin a thelh tam vak lo vang. Tichuan khawthlang lamah sawn Paleu an ti mai a, Palatu kan tia keinin. Palatu atang khianin han kal chhoh hianin Phawngpui tlang a tlak lam atanga khami enge ni lungpher atanga han lawn chhohna khami ang vel chauh khanin kawng a awm a ni. A bak chu kham vek a nia maw? Tin, a hmar lamah sawn Saitluangpui a awm a, chu chiah chu a lawn theihna a ni leh bawk a. A chhim lam leh khawchhak lam a kham a sawh a kual pup mai a ti hian a sawi uar deuh te chuan in kem khat a tling ang an ti hial a ni, a san zawng chu. Tui sih kam in a hual a, a thlang lawkah khawthlang tui aw chhim tuipui Koladin kha tui hriin a fin thla ta chumi hual chhung a awm chu nia maw? Chu chu Japan ral len lai khan British sap ho sipai inkulhna a ni a, a tlang ah chuan a tlang lai takah chuan dil a awm a ni. Dil awm sa a awm a. Tichuan chuta tang chuanin Japan ral kha an lo chang ve a nih chu. Tichuanin a tlangah khan a toh lawt khawchhak lampang ah khanin a zahmawh zawnga lo ngai te pawh an awm mai thei a, mahse an sawi dan a ni miau mai a, Kimon Zang an ti a ni. A toh lawt lungpui mum khati khanin a awm chho vo mai ni. Chu chu va zawh chuanin a buk thei an ti leh nghal a ni chu. Mahse a tla mai chuang si lo va. Tumah a bul vel ava kal ngam pawh hi an awm mang lo a, a hlauhawm a. Hetia kei pawh ka sawi zawng ringawt pawh hianin ka ṭim deuh uai uai a ni. Chuti khawp a hlauhawm chu a ni. Mahse Lakher pasal tha Vatloa chuanin a zawh a, a hmawrah khan a thu a, me zu vang vang ngam an ti a maw? Tin, i uipum rual kan han tih ang chin chung lam angah chuan thingzarah hian a tawng chen vel hi thingbung pahnih a keng a, a mu tlaivar thak thei an ti. Ke khai le. Aw, pana mai chu a ni lo a ni. A kaihza a thing lehlam lehlamah a kaihza a bat a, a nghawngah hianin tikhianin a kham bawk a, tikhanin a mu tlaivar thak thei an ti. A va buru ve le. Aw, paturu tak a ni a ni. Chu chu Mara pasal tha, Lakher pasal tha an ti a nia maw? A chak bawk a. Sawng chhim lam Burma ramah saw chuanin upa deuh ho te hi chuanin an pasal tha a an sawi a ni a. Tin, amah hi a huaisen bawk a. Vatloa ho chuan vawikhat chu sihpui an chang a ni. Hei hi ka sawi thin a thenkhatin min hnial deuh a. Buannel kan tih te chu tunah te chuan hmuh tur a awm tawh lo, ramsa leh ilo te chu a an ti mai a. Keia Buannel va tih ve saw chu tunah te chuan Burma Sanctuary chhungah sawn a nia maw? Chutah chuan sihpui a awm a. Buannel tih hi a awmzia takah chuan tunlai thangthar angah te chuan ramngawpui kan ti deuh mai a ni. Aw, Buannel. Mahse, a nihna takah upaina Buannel an han tihna chhan taka hi chu ramsa pianna hmun an ti deuh kher bik a ni. A awmzia chuan maw? Chuvangin chulai hmunah chuan sih lian deuh mai a awm a, a dung zawng han tih kha a lui lo luan thlakna ang a kha chu a dung zawng ni lovin a vang zawng zawk a nia, a li a awm ta. Chu chu hlam thum vel te chu ni thei hial ang a. Tichuan a vang tur zawk kha a dungin a awm ta a, kha kha chu hlam nga hlam ruk deuh thaw a ni ang. Chuan a chhak lam kha lungpher a ni a, a thang lam pang pawh lungpher a ni a, tah chuan li awm phei kung mai ni. Chu chu sih a ni, sihpui. Ramsa chi tin rengin an tlan a ni a. Thil mak deuh mai chu a khawthlang hmar lampang deuh hret ah khanin feet 12 bawr vel ang a niang chu kan teh chiah lo va khuar a awm a ni. Mi sawm bawr vel te chu a mut dal thei a ni, chutiang ang khuar chu a awm a ni. Chu chu khati laia sih rawn tlan sa tlan nan khan pasal tha vat lo ho kha sawm vel lai mai kha an awm a, i chang teh reng ang u an ti a, an chang ta a. Mahse lengin khua an lo thim kha a tawt ta tlat mai an ti a ni. Khai le. Aw, tichuan e khai eng pawh ni se i chhuak then ang u. Panga awm ila a dangte chuan hmun dangah lo va awm mai rawh u. Enge ni an ti a, panga kha an han awm ta a. Khami. An inthiar chhuak fel ta a, panga dang kha hmun dangah an lo va kal ta a. Panga la awm a te pawh kha a tawt leh tlat mai an ti alawm. Khami A kha. chet em em mai a, a awm thei lo a, Chhuah ngei ngei, chhuah then ngei ngei kha ngai a an ti a maw? Khami kha maw? Aw. Chhunah khan sawm an awm pawh khanin an tawt lo va. Tawt lo. Aw. Aw, khua thim khan a lo tawt mai ni. Umm. Umm, chu chu thil mak deuh mai a ni a. I an tlan vang lai chuan hetia ralkhat atanga han en ringawt hian a kam velah khan sakhi ringawt pawh hi sawm chuang chuang chhiar tur kan hmu thei a ni. Tin, sazuk te pawh pali panga khatiang a rual an awm a nih hi a, sazuk te hi a ti tur ang hi a ni tho. Tichuan, sai te pawh an tlan a, ramsa chi hrang hrang khan an tlan avang khan ramvak hi chuan a nihna takah chuan A ngho nei sai sal khatiang kha kan tum deuh hi nia a satliah ngawt hi kan tum lem lo a maw? Chumi ni avang chuan sai chal hi a ngho hi a pahnih a kg 50 ni thei te an ni ve a. Hmanlai atang tawhin sai ngho te kha chu enge hming than nan enge kan tih ang thang chhuah nan an lo hmang tawh thin a. Kan Mizo pi leh pu tena an ngaihsan ber te zinga mi a ni a. Naupang kan ni a, kan pawn to a, kan aia te deuh ho ten kan thin a ur a, kan han man bet a, ka pu sai sawm kap min ti rawh kan ti a ni, naupan lai chuan maw? Chu chu pasal tha tena an lo hlut em em mai thin ang kha a ni a, kha kha khatah khan i lo chang ta ang sela, khatiang sai chal ngho nei kha a lo kal anga kan lo kap ang tih kha an ngaihtuahna a awm a ni. Sai chal hi a fimkhur ve khawp mai a maw? Hei ka vak nasa ve a, kan rualpui ang chin ti mai ang, kei aia vak nasain awm ka ring lo va. Sai ram chhuahna na na chuan nupui fanau ka nei ve a, thil dang thiam leh tih ka nei ve lem lo a, Sai ngho zawnga khatia tal vel kha ka ni a. Ani Bangladesh Changpui ram an Sai ram zawng zawng khu ka fang chhuak vek a, a Mizoram leh Bangladesh khumia khuanin Khu ai khuanin Limru, Laindain, Kimon, Changki tlang tih vel sawng saw Burma ramah sawn a la zau zawkin a tam zawk bawk a. Sawngah sawnin 1985 kum kha ka vah hnuhnun ber a ni. Chu chu chulai ram chu chu ka sawi tawh ang khan lungpher hmun a nia, khami an va thlen dawn tep sai tluangpuiah chuanin i truck hi pathum a tlan thei deuh chhawng a, a kawngpuia kha maw? Pui tak a ni, khawte khawt tuah kan tih ang chi deuh kha a ni mai. Aw, chutiang chu nia, chumi bul lawkah chuan chu an tlanna hmun chu a awm ta a ni. A tawpah chuan Vatoa khanin, E ngawi rawh u, e keimah chauhin kan awm teng a ti ta maw? Amah chauh khanin a awm ta a. Tichuan thiante chuan an kalsan ta vek a hmun dangah an awm san ta a nih chu. A tawp a tawpah chuanin amah chauh pawn a awm thei lo. Mak deuh mai a ni. A va mak ve. Aw. A chhuak tawp a thiante kha a va fin a, Ngawi teh u, eng emaw chu a awm a ni. A hlauh chu ka hlau lo va, amah erawh chu a tawt tlat mai ni keimah a pawi leh ti em. Chu lai hmun chu an ni tun hma zata pa te ho te ka ram vahpui ve tawh a, Lakher pasal tha te. Chung ho chuanin keini chuan heng lai hi lawm Buannel ram kan tih chu an ti a ni. Nghe nghe na maw? Chumi hmun khawthlang lampang ah hian Laindain lui a awm a. Chu chu chumi Laindain lui chu kaikuang a dup chi te, kheh ngai chi te pawh a awm a ni. Kaikuang kha chak ai anga kawr nei kaikuang ni si khatiang te kha a awm a. Chu chu tun hma kan pi leh kan pu te inbona ram a nia maw? Matu te pawn an nei ve tho a chulai hmun chu. A lui ah khan sangha chu a tam mai a, tichuan hei a lui kha a dum ve lo, lung te hret hmun chhim lampang lui saw chu a mak khawp mai a, tun hma khanin motor in kan tlan a, phura bawr velah te kha chuan lui dung te kha kan zawh vel mai mai a motor nen te khan. A vang chu lung hmun hi a ni a, rem taka awm kha chuanin tui luang laiah pawh khan kan tlan bawrh bawrh thei mai a maw? E, lui dam a ni maw? Aw, hmar lam nena in ang lo. Sawmi phura leh aw, mi pu kan ti mai ang chu, mi pu thlang vel sawng lai te pawh a ni thei bawk ang chu. Tin, Latawh ram sawmi ang chho te phei chu a lung hmun deuh vek a ni mai. Umm, an phur a, leilet kam te pawh saw leilet ni si ah khan a lui dung kha zawh ngam tlat a ni. Aw, mak deuh mai a ni. Chutiang chu a ni a, chumi kan va ram vahna hmun Kimon ram kan ti mai ang chu, chulai te pawh chu a lui a kha thliar theih kan ti mai ang chu. A lehlam sirah khan luan tir thei a nia, A lehlam sir ka bawn ila lehlam sirah khan luan tir leh mai theih ang chi. Thui deuh deuh eng nge kan tih ang ah thingtluk kan ti mai ang chu. Khatiang ang chen chen kha eh tui kha a lehlam kha a thliar kang thei a, a lehlamah tui a luan tir thei a maw? Khatiang ni avang khan ah sangha kan man duh chuan tikhan kan dang ta a lehlamah kan luan tir a, eh a lui kuanga kha a zau bawk sia maw? Khami a lehlama a han kang ah khanin kaikuang ka sawi ang chi te chu kaikuang a dup len a kheh ngai ang chi te, ah chengkawl te phei chu e. Hlam hnih bawr vel li lian tha pangngai angah chuanin phur khat te chu a awm ang. Chutiang khawp chuan chengkawl te chu tam ru tak a ni. Hei chu tikhanin kut khanin kan dap a kan man mai thin a, khami kai kuanga kha kan inbohna ah hian hei tuikuk bru kan tih pawh hianin an lo nei ve tho a, kan pi pu te inbo ang tho khan anni chu an bo ve tho a, marawh chu anni chuan thawnthu ah chuan Kal hmasa khan changel an lo chhawk a, an ti a ni. Keini Mizo chuan muk thing an lo thel a, kan ti a maw? Chu chu tunlaiah hianin zirlaibu ah an nei tawh pawn ka hre lo, kan naupan lai chuan zirlaibu ah kan nei a ni. Chu chu muk thing te chu han sat hlek ilengin a hlui nghal a ni mai a, reilo te ah khan. I hre ngai em? Aw hre ngai e. Aw. A hil nghal. Changel pawh hi an sawi dan angah te chuan mi chhawktu ka hmu hman a ti e an ti alawm. Rang tak a ni. Chu chu nimin tlai lam anga chhawka kha tukin dariat bawr vel ang chi ah khan va hmu ila a lo chawr ngawh mai ni. Aw khatiang kha a ni a. Tichuan Tuikuk ho chuanin kal hmasa ten changel an lo chhawk a, E, kan thiante sul hnu a ni lovang, a hlui tawh e mai an ti a, an ti a. Keini chuan muk thing an lo thel a, E, kan thiante sul hnu a ni lovang, a hlui tawh e mai an ti a, thlang an tla thla ta a, an ti a ni. Tichuan tuna Laizo kan tih Chhimtuipui mawng lamah khuan e, Mizo Laizo kan tih ho kha an la awm a ni. An tam lem lo a maw? Tin, tawng upa, Mizo tawng upa hi an la hmang deuh vek khung laiah khaw chuan. Tichuanin khamia an inkalsanna chhana kha kaikuang a kheh ngaia kha a lian zawk a ni a. A lian zawka kha an thlang khawm a, an chhum a. A dup chi kha chu han chhum ila a so chuan a sen thup mai a. A hmin kan tia kan ei mai a. Ani kha chu a ngai reng khan a awm tak avang khan a hmin ve lo anga an ngai ta a. An han chawk thin a, ri rui rui mai a, chengkawl chhum ang mai kha a ni deuh mai a. Chuva la hmin lo an ti zel mai kha anni khan chuanin an chhum hmin thuai a, an ei ta mai si a. Aa kan lo va kal ange. Nakinah i nei kham hnuah min rawn um ve dawn nia an ti a, ni e lo va kal mai rawh u an ti a, an inkalsan ta kha a nia maw? Tichuan anni kha tlaiah pawh khanin a la hmin thei reng reng lo mai a, a hmin tawh pawh ni se a hmin dana kha kan hriat thiam ang kha ni lo a kaikuanga kha kheh ngai a nih tlat avang khan. A, a khua kha tlai ta si a, engpawh ni se la ni zan mun mai ang u an ti an rih chilh ta a ni. Tichuan a tuk zingah chuan an han khawrh chhuak a, an ngaihkhat tha thei ta ngang lo a, an han kheh ta a, kheh ngai vek kha lo nia lo hmin reng si a maw? An ei ve ta a, an ei kham a, an han kal meuh chuan Khawvarah tawh khan a lo nih avangin kal hmasa te sul hnu kha an chhui thiam ta lo va. Aw, chutiang deuh bawk chuan vawikhat chu Mizoram atanga Pakistan kan chhuh thlak dawn khan mi 30 zet kan kal a, kan han bo chiang mai mai khawp a maw? Mak deuh mai a ni. Kan kal a, kan kal tluk tluk mai thui deuh kan kal tawh a, kan hriat hnu khan a kan chau tawh a, i chawl tawh ang u an tia kan hotute khan kan han chawl ta a, kan chawlhna hmun kha ngawi teh u helai hi ni chinah khanin Kan kal tawhin ka va hre ve mawle kan tia kan han in en chian nan chuan keimahni hnu kha keimahni kalna hnuah khan kan lo let leh daih tawh kha lo nia maw? A mak khawp mai. Mi 30 vel lai kan ni a, kan harh lo a ni. Kan bo a ni tih kan hre lo reng reng. Mak tak a ni. Chutiang ang te pawh thil awm thei a ni a, hmanlai angah chuan tichuan kha kha an bosan ta a ni a. Tichuan Vatloa chu kan sawi leh ang a, Mara pasal tha kan tih a chu a chak bawk a, a huaisen bawk a, tin amah hianin chanchin hrang tam tak a nei a, ram vahni khuaah pawh hian ama kah ve hma loh chuan thiante sakah sa hi a phur duh lo a ni maw? Chutiang ngat a induh deuh lap chu a ni a ni. Chutiang chi deuh bawk chuan kha ka chu kan chhui lo mai anga chhai chhia pa an ti mai a. Zata pa, chhai chhia pa chu boral tawh a, Zata pa te chu keipawh ka kawp ve hman a maw? Kan pahnih hianin sakhi thang te pawh kan kam dun a, sih hi kan hung mai a. E, kan sawi anga thangthar te chuan an awih lo mai thei a, sih hi keipawh a tirah chuan ka awih lo a ni. Kan hunga i sakhi thang, sazuk thang kan kam mai a, Rata pa, engtin nge a su ngam dawn em mi, sih kha tlan ngam dawn em mi? Ka ti a khai a mai mai thin a, dap pawn hung lan su chhe hrim hrim a ti mai a maw? Chu chu a ai te leh kan sawi leh ange. Ba hmun hi sakuh in a tlan a, hung thap sela a seh chhia a, a seh chhiat kuak ah khan a lut a, ei leh tho. Tichuan khami ah khan thangte an kam thin a ni. Chutiang ang deuh tho chu a ni, sih hung chu maw? Vahui ina an tlan sih hi kan hung a. Tichuan in angin kan sa ta a, tikhan vahui chhuah len lohna tur ang khan tikhan kan ti phui ta vek a, kawtsuar ang a nih chu maw? Tichuan A kawngka kan siam a, a chhungah khanin a fukna tur te kha tikhanin kan kham thliah thluah mai a. Tichuan a chung lampanga an luhna tura kha chu duh duha an luh theih tur khan a awngin kan dah vek a ni, a luh theihna tura kha. Tichuan an lut zung zung mai a maw? Marawh chu rawn chhuak leh tur khan thlawh a ngai ta a ni. An thla kha a rawn parh ta a ni. A chhuak thei tawh lo. Thu bilh i hre ngai em? Aw, hre ngai e. Thu bilh ang a ni mai. Aw. Tichuanin vawi khatah khanin Vahui kha a za tel te pawh a man thei ta a ni. Amaherawh chu chirhrim hi a nam deuh a, Hetia lena kan man te ai hi chuanin a sa hi a tui lo deuh, a sih dan te an nia vang khan maw? Chu chu a nia Zata pa nen chuan kan hung ta a, sazuk kan awk a, sakhi kan awk bawk a. Marawh chu sa uih hi ka lo ti ngai vak lo va, vawikhat chu keimahin ka va en a, sakhi kha A lo awk a, a mawng lampang kan en khan a lo lung tawh a. A khai tih chi loh em mai ka ti ka khawih hre kha ka hawng ta a. A tukah chuan Zata pa hnenah khan thang kan en khat deuh a, Sakhi a awk a, niminah ka en a, a mawngah khan a lung a lo awm deuh tawh a, ka rawn haw san daih a ka ti a, mai mai a, aw a ti a. A va kal a va la leh ngat a maw? An ni ho chu heima hnam an ni ta a. E, a lung kha an hai bawrh bawrh a, an hai chhuak a. A bak tikhanin tuiso an silfai a tikhanin an ei bawrh bawrh mai. E, an ni chuan an ngam lutuk. U vawi khat chu sanghal ka kap a. Tichuanin a thi ka tla nasa khawp mai a, thlangah khan bawn pui mai kha a awm a, a naktukah um zui mai tur a ni hi a ka ti a, a tukah chuan kan va um zui a Lalmaka nen a, a rual kha fin leh ta niin ka hria a, kan um a, thui deuh mai nileng mai khan kan um a, kan um kan kap hlei thei ta si lo a, kan hawng ta. Kan mang ang kha. Chumi tuk leh ah chuan ka nupuia u kha ah saw lamah chuan ngaihban kan ti mai a, ngaihban kheihin a va kal a. Chulaia eh A bon a tlan lut thla ka tih na khami ah khan a va lut a, thing thar bulah khanin a lo thi reng chu niin ka sanghal kah kha. Aw aw. Eeh a lo hawng a, khai a ni min a ka sa hliam i tih a kha, sawtah i kahna bul thlang lawkah khanin thing tluk pawh ting dawn emi le bon i tih ah khanin eh thing bul thar bulah a thi reng alawm a ti a, ah chung tiang tawh te chu a a duh duh sawm lova ka ro ka ti a, a sawm khawm an va kal ta a. Zata pa chuanin a a kap tu a ni a, a lu leh eh a ti tha deuh deuh kha tiang kha i pe ve ang u a ti a. An rawn hawn a ni. Kei chu kawmcharah khan Bible ka chhiar a, tukverh bulah hian ka lo thu thu ang diai mai a. Hei insa tur an rawn tiat, kawngka khan rawn hawng rawk a, an dah mai a. Han en mai kha chuan ral khat atang kha chuan a thau hmel khawp mai a, a lu te pawh kha engmah a ni si lo, ka va kal phei a, a lam ta hak mai a, ka fanu upa ber kha Eeh khai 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 i pu kha va pe leh vat rawh khatiang sa te chu a khawih chi loh em mai a ti a, ani chuanin a thawk lawk a keng phei a Zata pa chu a va pe leh ta a, chuan Zata pa chuanin a lo chan a tui soin an hlia an silfai a an rep a, a rep hnu chuan min rawn pe chu tui kan ti ve leh hle sia. Chuan ni e, Hakha hnam tin hian pasal tha tih hi kan nei a, kan sawi tawh ang khan pasal tha hi sakap thei ringawt a ni lo va, engtiang ang nge ni kan pi leh pu tena an lo sawi dan angah hian pasal atana tha an tihna ni awm tak a nia mahse lehlamah chuan hmanlai pasal tha kan han tih ang chi te sakap thei tun angah pawh kan tih tak mai ang hi a ni a. Sa engzah ngei kah tawh in tih hi inzawhna tur a ni lo. Vawi khat chu ka ti tawh tiraw? Aw, ka ti ang deuh kha a ni a. A ni e. E, Lakher pasal tha sawi tur an la awm nual mai. Duh tawk phawt ang aw. Awle awle. E, a remchang hmasa berah kan ti leh dawn ni aw. Awle awle. Awle awle. Aw, a lawmawm lutuk e.